Foreland Assam kong an ei thakap maya thingtlang kil taka thep po hian helai po hi an kong siam that na hi alare lowa an ti a ma se ka ma tangan siam that to tho chu ni hela ma hian uan wei len hi ania le la ma hian uan wei tho len hi ka tiang hi Foreland ti ania he tiang kong zau turang hi tuna wareng te tanga izol in kar ka Foreland tura ruam man beitan ania ma se Foreland tur hi chuan adu zau maya athana phaidon 6 lane te polo ma 6 lane a chuan wan oi hi motor pathum arwala kal theina lam side po motor pathum arwala kal theina tur khan don ta ni 6 lane so hey to 4 lane ta 4 lane hian kong adu zawa abang zong po hi with engzat si angai phei chu ka het thiam lova ka vatte si selo boka ma se han hisap ula 4 lane hetiaga lian hi wareng te atanga aizol heng sial pui tling tur kha chuan tlang rot tur te kha atam don em ya kum khat asial pui tling hun tum ko ka ari ve herin opani asan tu 4 lane hian ko ga du zawa ale lampang kan enanga lampang he lane khat lampang hi lane khat lampang hi local na lam lampang hi a phei na lam angani tani ma se 4 lane a hi chuan motor hi an tlan chaka 4 lane a hi chuan toll gate a oma toll gate a hian motor tlan te song an tlan tlang kha angaya ta chuan poisa za som hi boi khat tlana za som hi somruk a ain ang lova tin ni khata kha 4 lane kha khami 4 lane tan tlang ve khan kat let le chuan ni khat chung in dar kar som hi pale chuin atlom ve thei poka helaya tang ka wati hi game zahi somha ve ania ta chuan toll gate pathum tlan tlang angai ni pakhat hi an la ready lawa chuan an pejon pali angai dona tu tiang toll gate ta chuan motor kal tlang zong ka poisa an khon veka khon lo kha chuan kal tlang nei lawa pe chung ni tina motor tlang zong tang motor an poisan khot kan kong maintenance na tur ni 4 lane a chuan 4 lane chin a chuan ka tiang toll gate ka veka 4 lane chin hi chu kong a che thei lo ti la adik mai ome ti khan a maintenance na tur ka eng lai pon an khon reng ani chu 4 lane mol mang tak ka siat thiam ve dan ani zingkar ma takala ni a motor hila tlan tam vak lova ei kong cross don pon muang chain kan nakal se 4 lane a hi chon kong ke cross don phei chon film khur le nga ya a chan chu motor tlan tak em a alo theng man don lo moti po hian alo theng sop mai zela ke ni po kan tlan ve po ba 4 lane a hi chuan darkar khata game za chuang han tlan hi kan ha mai ma se 4 lane a chuan kong alo mam tha a chak dewa tlan po khan chak de bang po hian a chuang tu tan chun a lang vak ngai lo ni he 4 lane ta peng ani le to a hek te po hi mam tha ve tak su ni hei lal pani kan biak in pan na kong tu ni a lai ra ka so ma se chu min khang chu kan block to lo mai
ดูต่อกัน